cho hmangaih zel turin min hruai zel zawk a ni. Keimahni ah Lalpan dam a duh. Lalpa damna, Pathian Lalram chu chawimawiin lo awm zual zel rawh se. Amen. Lalpa damna programme lo en a, lo ngaithla thin tu zawng zawng te kan Lal Krista Messiah hmingin chibai vek ule. Lalpa Israel te Pathian kan Pa Pathian chuan tun hun khirh leh hun thim hnuaiah hian tisa leh thlarauah in mamawh te chu lo pe che u in mal lo sawm thar vek che u rawh se. Amen. Awle, tun tuma Lalpan a Lalram thutak chanchin tha min hrilh tur chu mi huaisen fak hlawh lo te tih a ni a. Mi huaisen ni bawk si, fak hlawh chuang bawk si lo te chu tute nge ni a? Tin, tu tana mi huaisen nge an nih tih te leh engvanga fak hlawh lo nge an nih a? Faktu pakhat tal an nei em tih te chu Lalpan min hrilh dawn a ni. Ngaihthlak a man hla ngawt ang. Hebrai bawngsawm pakhat chang 24 atanga chang 27 ah chuan. Mosia chuan a lo puitlin hnu khan rinna in Faro-a fanu a fapa a vuah a duh lo va. Reilote chhung atan maia sual nawmna chen ve duh lovin Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Krista avanga sawichhiat hlawh chu Aigupta hausakna te aia sum ropui zawkah a ngai a, a lawmman dawn tur lam a thlir tlat avangin Lal thinurna pawh hlau lovin Aigupta ram chu rinna in a chhuahsan a, hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar fan fan a tih kan hmu a ni. Tichuan, mi huaisen ni si, fak hlawh chuang lo te chu tute nge kan tih chuan, Lalpa Israel-te Pathian tana mi rinawm leh huaisen, Khawvel nawmsakna te aia Lalpa Pathian tana Pathian mite nena tih duh dah tur thlang zawktute kan ni tih chiang takin kan hmu a ni. Chung mite chuan Krista avanga mite sawichhiar hlawh chu khawvel hausakna te aiin sum ropui zawkah kan ngai a ni. A va ropui tak em! Hallelujah Amen! Chuvangin, khawvel lal thinurna pawh hlau lovin, khawvel nawmsakna te leh hausakna te chu rinna in kan kalsan a. Hmuh theih lova chu kan hmuh avangin kan tuar fan fan a ni. Hallelujah, a va ropui tak em! Min hruaitu Lalpa Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Nang, Lalpa, lei leh vana lal ber tana mi rinawm leh mi huaisen, khawvel mi tena an fak lo chu i ni em le? Lalpan a tana mi rinawm leh mi huaisen, khawvel mi ten an fak thei miah lo chu a zawng tawh asin. Eng dinhmunah nge i din le? Lalpa hun biruat Hun tawpna ni chu a lo thleng chho mek ta si a. Aw le, Lalpa tana mi rinawm leh mi huaisen ni si, khawvelin a fak thei miah lo te chu engvanga khawvelin fak thei lo nge an nih kan tih chuan kan Lal, Lalpa Israel te Pathian thu chauh ngaichang a, a thu chauh chu kan awi mai thin avangin mawle. Hei hi khawvel miten min fak thei lohna chhan tak chu a ni. Hruaitu ropui Mosia leh rinna a pasal tha te angin reilote sualnawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar mai chu kan thlang zawk tlat a ni. Kan hrethiam em? Reilote atan khawvel nawmsakna kan tih hian zu leh sa ruihtheih tih ringawt ni lovin reilote pawh kan mihrinna duh dan dan a han awm pawh chu kan duh lo a ni kan ti a nih chu. Kan mihrinna hi Pathian dodaltu a nih avangin reilote chhung pawh Kan mihrinna duhzawng hlimpui ai chuan Pathian duh dana awm a, hrehawm tawrh chu kan thlang ta zawk a ni. Amen. Hallelujah. A va han ropui tak em! A ropui asin. A nihna takah chuan keini thlan pawh a ni lo a, Lalpan min thlan tir a ni. Amen. A va ropui em! Khawvel mite duh dan pawha awm thei lo, mahni duh dan pawha awm thei bawk lo kan nih avangin Lalpa tana rinawm mi huaisen te hian khawvel mite fak kan hlawh thei lo a ni. Hebrai bung 11 chang 34 atanga 38 a rinna a pasal tha te ang khan Tun hun, hun nu hnunga Lalpa ni lo thleng ta mek, hun khirh tak leh hun thim tak, dan bawhchhepa boral fapa Antichrist in khawvela dictatorship a rawn lakna hun tur lo thleng ta mek ah hian Lalpa tana mi rinawm leh mi huaisen te chuan fak kan hlawh thei ta ngang lo a ni. Hebrai bung 11 chang 34 atanga 38 a rinna a pasal tha te chanchin hi i lo chhiar leh lawk ang u. Meipui hlauhawm an pal dai a, khandai hriam lam an pumpelh a, chak lohna ata tih chakin an awm a, indona ah mi huaisen an lo ni a, hnam dang sipai rual te chu an um tlan duai duai thin a. Hmeichhia ten an mit thi tho leh te an hmu a, midang ten nghaisak an tuar a, thaw lehna tha zawk an chan theih nan chhan chhuah pawh an duh lo hial a. Mi thenkhatin mite nuihsawh leh vuak te an tuar a, ni e, tan inah te tangin kawl te an bun bawk a, lungin an deng a, thing zaina a zaibunin an awm a. Tlemna an tawk a, khandaia tihhlum an ni a, beram vun leh kel vun sinin an vak vai a, rethei takin, hrehawm takin, diriam taka nghaisak an tuar a. Chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuarkhurumah te an vak an vak a. A ti a ni. Mihring atang chuan a rapthlak hle mai ti rawh u. Mahse Lalpa Israel te Pathian tan an rinawm a, an huaisen hle a ni. An thil tawrh te ang chiah chiah kha tun hunah hian Lalpa ko leh thlan ten tuar ve lo mah ila, nasa taka nek chep leh hmuhsit te in kan awm a, endawng leh diriam te tih duh dah na te chu Lalpa avangin kan tuar a ni. Mahse, kan Lalpa Jehova min thlangtu leh min hruaitu chu kan phatsan thei lo va, Kan rinawm lo san thei lo a ni. Hallelujah Amen. A tawp berah chuan mi huaisen fak hlawh lo te chu faktu pakhat tal an nei em kan tih chuan nei teh reng mai tih hi a chhanna chu a ni. Tunge chung mite lo fak ngawt tu chu kan tih leh chuan, Ele, chung Lalpa tana mi rinawm leh mi huaisen te chu miten fak lo mah se, Lalpa lei leh vana lal ber, Israel te Pathian chuan min fak a ni, Hallelujah! Mite min fak aiin Lalpan min fak chu a ropui zawk daih a ni. Engvangin maw kan tih chuan, Mihringte fak hlawhna chuan chatuan a daih ve lo va, Lalpa min fakna chuan chatuan tlang tawp thleng a daih avangin mawle tih hi a chhanna chu a ni. Mihringte fakna che nge i lawm thin a, Lalpan a fakna che. Fak ka ni em tih ni mai lovin Lalpan min fak ve tawh em le? Tih kan ngaihtuah fo hi mitinte tan hian a va tul tawh tak em? Miten an fak lo che pawhin Lalpan a fak che chuan i tan a tawk lutuk a ni tih hi lo hre reng ang che. Lalpa tana mi rinawm leh mi huaisen, khawvel mite fak hlawh lo. Lalpan a fak em em lo ni zel ang che. Amen. Lalpan ngaithlatu zawng zawng te a tharin malsawm vek che u rawh se. Amen.